October ni riat mahni sir a hnawlin nimahsela kan tana hlawkna tur apiangte chu chung chu Krista avangin channa ah kan ruat ta a ni. Philippi phungthum chang sarih. Kohhran hmangin Isua hmangaihna a mahni inhlanna chu khawvel hma a tarlan tur a ni a. Mahse tuna kohhran lan dan hi chuan Krista nungchang chu a tarlang zo lo va. Khawvelin ama chungchang ngaihdan dik lo a neih phah zawk a ni. Mahni inhmangaihna hian Isua hmangaihna chu nun atangin a hnawl a, chuvang chuan min hmangaih hmasatu hmangaih letna leh a tana thahnem ngaihna chu kohhranah a awm loh ni. Thinlung tam zawkah hian mahni hi a chung a chung nung lur mai a. An ngaihtuahnaah te, an hun te, an sum te chu mahni duhzawng tana pek a ni a. Chutih laiin Kristan a thihsak te chu an boral mek si a ni. Hei vang hian Lalpan a kohhran hnenah a malsawmna famkim chu a vur thei lo a ni. A hnathawh tea a chhinchhiahna a nem kaiin khawvel hmaah mak danglam takin anmahni a chawi mawi dawn a, dik lo taka a nungchang an tarlanna nem ngheh a ni ang. Kohhran hi khawvel atanga lo chhuah a. A kaihhruaina te, chin dan te, nunphung te a hransan hunah Lalpa Isuan a mite a thawhpui ang a, an chungah a thlarau chu namen lovin a sur tir ang a, Pa in anni chu a hmangaih a ni tih khawvelin an la hria ang. Pathian mite hi hmasial a thlak takin an la awm zui zel dawn em ni? A malsawmna te chu an chungah a inkhai reng a, mahse khawvel nun leh thlarauva an hlim hlet avangin a nih tur ang taka dawn tir theih an ni si lo. An zingah thlarau lam chapona a awm a. A thinlunga tih a chak angin Lalpan han ti dawn se chuan Mahni inchawisanna leh chapona chu a nem nghehsak a ni lek dawn si a. Kan mite hian Krista nungchang chu dik lo takin an lantir zel dawn em ni ang? Lum si lo, vawt si lo nihna avang hian Pathian khawngaihna chunglam tih enna chu a kohhran laka kharkhip tur em ni dawn? Tih takzeta Pathian zawnna te, khawvel thlauhthlakna te, Pathian hmaa nun inngaihtlawmna te a awm a nih loh chuan chutiang chu a ni zel ang. Pathian thil tih theihna a piantharna hian kan kohhran chu a hrut tlang tur a ni.